Beng chungchang hian sawi leh ila ah video hi hemi beng ek tangkaina ah hi ka sawi tawh a hemi beng ek te hi tihfai tur a nih rualin hemi beng ek hi hemi kan beng vengtu hemi beng chhung veng him tu hi a ni ve bawk a tin hei bakah hianin beng kiu chungchang ah video ka siam tawh bawk a. heng te hi duh tan en thei ang a umm mahni khanin umm zakha chungchang video ka siam a ah comment na te khanin hemi beng ek tui chuanin a zakha an nei duh tlangpui tih te kha an lo sawi hlawm a kha kha a dik a hemi genetics an tih a inthlah chhawn hemi a bik takin gene ah hianin ah ABCC11 an tih hemi gene ah vang hi a ni a ah kha kha chu umm inthlah chhawn ti mai ila sawi fiah vek tawh lo mai ila sawi fiah pawh a harsa a awmzia chuan nge ah khan beng ek tui hi chuanin ah zak kha an nei duh tih kha ah hre phawt mai ila chuanin hei bakah hianin hemi apocrine sweat gland an ti a hemi thlan tlakna hemi ah. Apocrine sweat gland hi hemi kan beng ah chhung thlan ah te leh zak kha hemi zak thlan ah te hian a awm ve ve vang te pawh a ni ve thei bawk a. Chuanin beng ek hi beng ek tui chungchang te pawh hi han sawi ila beng kherh beng na chungchang te pawh Nichata kan sawi tawh ang khan a hmasa berah chuan ah inthlahchhawn a ni a, hei hi natna a ni vek lem lo va. Chuanin hei bakah hianin natna hrik vang a ni thei a, natna hrik tih hianin hemi bacteria te leh hemi fungal fungus infection heng vang hi a ni thei a. Tin tui hleuh mi tui cheng nasa ah te leh hei hmun hnawng lutuk ah te leh thlan ngah lutuk ah te heng te hian ah heng ah te hianin beng ek hi a tui deuh a tui duh bik bawk a chuanin hemi tleirawl leh rawl thar ah te naupai lai ah te leh thyroid natna nei ah te hianin hemi hormone hi a inthlak nasa a hei vang hianin ah beng ek kha a tui ve thei bawk a hei bakah ah ceruminous glands an ti a hemi thawk chak lutuk vang te pawh hianin a awm thei a ah a enkawl na hi ah thil ho te a ni a ah hemi beng pawn vel hi chu ah puan huh a puan nem huh a te an hruk fai mai tur a ni a tih tur aiin tih loh tur hi a tam zawk mah a hemi beng kher chhen mai te pawh hi a tha lo a ban chu beng ek kha a tam zel duh bawk a ni. Chuanin hemi ah earbud te hi beng chhung thuk taka zu hawlh lo tur a ni. Beng dar te pawh kan hawlh chhe thei a tin khatiang umm ah nawi te pawh kha a zu lut zel thei a beng ek te pawh kha tin a chhungah kan nawr lut zel thei a ni. Chuanin hemi a khat tawka kar khatah vawi khat emaw hemi olive oil te tlem chhuan lum deuh a leh pawn coconut oil ah far hnih khat leh kar khatah vawi khat han far te khan ah khami beng ek chhuak te kha a ti ah beng ek te pawh kha a ti chhuak tha ve thei bawk a ni. Chuanin ear flushing an ti a hemi beng ek ena hemi beng te a hnawh phui deuh tlat hian chuanin ah beng thuah te pawh kha a ngai thin a ni. Chuanin natna hrik vanga beng ek tui a awm ve leh a, hetiangah chuanin eng nge thisen te a lo tel chuanin ah he inhliam palh vang te kha a ni thei a. Chuanin a var hei hnai ang deuh emaw a var eng deuh ang te a hring emaw emaw a duk deuh emaw te nih chuan kha kha infection vang a ni thei a. Chuan natna hrik vang te nih chuanin ah beng te pawh hei a lo vungin a lo na thei a tin hei hriatna te pawh kha ah hriatna te pawh kha a ti hniam thei bawk a chuanin ah khua te pawh a sik thei a tin a rim te pawh kha a chhe thei bawk a ni chuanin nia chen ka sawi ang khanin a beng pakhat chauh emaw a pahnih te pawn ah a khawih ve ve thei a tin ah beng lo na thut a awm emaw khatiang ah tui lo chhuak deuh thut mai a awm chuanin in entir a tha chuan a nat viau emaw khua sik emaw chuan in entir a tha chuanin hnai emaw thisen emaw tel chuan in entir tur a ni bawk a tin kan hriatna kan hloh deuh emaw kan hloh emaw chuan in entir tur a ni. Duhthusam ah chuan ENT pan ila tha a. Engvai nge kan beng hi nat thin kan tih chuan a chhan hrang hrang a awm ve bawk a. Hemi kan ah hmai vel hian nerve hriatna tha zam hi a inkung kaih deuh vek vek mai a. Hemi sinus na kan tih vang te pawn beng ah a lo la chhuak daih thei a sinus na vangin. Chuan hana hana pawh hi bengah a la chhuak thei. Chuan nichina kan sawi beng ekin beng kua hnawh chuan a lo na thei a. Chuanin heng nge vun natna dang eczema kan tih emaw tiang ah vun natna dang vang khanin beng na a awm ve thei. Chuanin hei boruak pressure emaw tui pressure emaw hei tui chhunga luh te leh hei vansang thlawhna thlawh te chuanin beng ek insiam tam lutuk vang ten chuan hetah beng chhung beng chhung ril a natna hrik infection awm vang te chuan beng dar pawp vang te pawh a ni thei chuan ah tui hleuh nasa tui cheng mi ah te beng na a awm duh a chuan hemi hritlang vangin beng na a awm ve thei tin thil huat kan tih mai hemi allergies vang te pawn a na thei tin sinjin a sawi ang khan tonsil na vang te sinus na vang te hana vang te khan beng a lo na chhuak vek thei a khatiang zawng zawng kha ah hre tur chuan a chhan dik tak hre tur chuan in entir a ENT ngei kha pan a tha a infection a awm tawhin chuan antibiotic hman a ngai tlangpui a kan sawi fo tawh angin antibiotic hi a full course hi ei a tha a duhthusam ah chuan kar khat emaw ni sawm te pawh ei thin a tha. Hemi amoxicillin te emaw cefuroxime tiang te hi a tha a, tin ear drop a awm leh a, umm ofloxacin ear drop te leh ciprofloxacin ear drop te pawh a awm a. Beng ek hi nge hek ah a lo lang te chu a mawi lo a, amaherawh chu beng te hi fai lutuk a kher loh tur a ni. Hemi beng hianin beng ek ah hianin natna hrik dangtu hi a awm ve a hemi beng ek an ti fai vek chuanin ahh mi i beng a natna hrik luh theihna chance pawh kha a sang ve leh zel a chuan beng kan hawlh kan hawlh hianin hemi beng ek te pawh kha chhuak tam sauh thei a ka kha a va trigger tih ang sap tawng chuanin beng hawlh beng hawlh hianin tin tihsual palh chuan hemi beng te pawh kha kan Beng chhung te pawh kha kan hawlh pilh thei a, ah chu bakah umm beng dar te pawh kha kan va ah hawlh pawp thei a ni. Chuvang chuanin ah a khat tawkin beng tifai ila, beng kan tifai ni pawn thuk deuhah hawlh loh tur a ni a, a theih hram chuan earbud hman loh tur a ni. Hei beng hawlh beng ah kherhna hrang hrang ah dawr te pawh lei tur a awm a, earbud hi chu hman loh hram hi ah mithiam te chuanin an duh a ni. Aw le kha kha beng kherh beng na beng ek tui chungchang kan sawi theih tlem chu ni teh se.